Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin chawhnuah hian pawimawh ka ti em em mai Pathian thu kan sawi thei tur hi ka lawm hle mai a. A hma atang deuh tawh khan vawiin chawhnu a sawi tur hi Lalpan min pe lawk tawh a, a nihna anga sawi theih ngei ka duh khawp mai. Thlarau Thianghlimin in awm hmun theuhah chen chilh che u se, a thu hi in tan malsawm rawh se tih hi kan tawngtaina a ni. Kan thupui tur chu Pathian milian tih a ni dawn a, Pathian milian. India ramah hian mi tam tak kan awm a, India mi ni theuh theuh, mi thenkhat chu milian an ni a, mi thenkhat chu mi te kan ni a, mi thenkhatin thil an tih theih viau laiin mi thenkhat chuan thil kan ti thei vak lo a ni. India mi ni theuh theuh. Kan thil tih theih dan chen a inang lo khawp mai. Chutiang chiah chuan Pathian mi ni theuh theuh kan tawngtaina te hian thil a intih theih hleih khawp mai. Chumi chungchang chu vawiin chawhnuah hian Thlarau Thianghlim in min zirpui dawn a ni. Pathian thu hmun hnih mi kan chhiar ang e. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Mathaia bunga chang 19 ka chhiar anga a dawtah Mathaia bung ruk chang 19 tho ka chhiar dawn a ni. Mathaia bunga chang 19. Heng thupek te ber zingah hian pakhat pawh bawhchhia a, chutiang ti ve tura mite zirtir apiang chu Vanramah chuan mi te ber an ti ang. Amaherawh chu tu pawh zawma zirtir ve apiang chu vanramah chuan mi lian an ti ang. Han ngaihtuah chiang teh u. Van kan thlen hunah hian mi te leh mi lian an la awm dawn em ni? He khawvelah mah mi te leh mi lian kan awm tawh nak alaiin Van kan thlen hunah hian mi te leh mi lian an la awm dawn a maw? Van ramah chuan mi te ber an ti ang. Amaherawh chu tu pawh zawm a zirtir ve apiang chu van ramah chuan mi lian an ti ang. Chiang takin mi te leh mi lian chungchang hi a sawi si a ni. Mathaia bungruk chang 19-a Leia sulru leh tui ekin a ei chhiatna, rukru ten an reh pawh a an rukna hian in tan rote khawl khawm suh u. Vanah sulru leh tui ekin a ei chhiat lohna, rukru ten an reh pawh a an ruk hek lohna chuan in tan rote khawl khawm zawk rawh u. Unau duh tak han chhut chiang teh. Van kan thlen hunah hian a rokhawlh tam deuh te, rokhawlh tlem deuh te, a mi lian deuh te, mi te deuh te kan la thlur sung dawn anih chuan van pawh khian kan va intluk tlang dawn lo em? Chhut theih tak a ni. Kha kan Pathian chu chhiar kha Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah kunin tawngtai ang. Lalpa, i milian te chungchang kan zir dawn a ni. Khawngaih takin nangin i thlarauin min zirtir ang che. I milian te chungchang i thlarauin rawn puang la, kan hnenah awmze neiin thu sawi mawlh ang che. India mi ni theuh theuh, milian leh mite kan awm a. I mi ni theuh theuh, kan tawngtaina te hian thil a intih theih hleih lutuk a ni. Khawngaih takin i mi lianah nangin min siam ang che. Chumi tur atan chuan vawiina kan thil zir hi kan tan hriak min thihsak la, mal min sawm sak ang che. Lalpa lawmthu kan sawi a chung zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan thil cheng ka rawn inhlan e. Amen. Mi tam zawk vawiina rawn inkhawm ah pawh hian a tam zawk daih hian rawng kan bawl ve a ni tih min la hria lo ang. Kan venga kan thenawm hnai te pawn Pathian lamah kan tui ve tawh a ni tih pawh an la hre lo ang. Chutih lai vel chuan Aizawla school pakhatah hian Crusade turin min sawm ve hlauh mai a, kan lawm em em mai a, Remmawi leh kan thianpa pakhat hi lo va thleng hma ula sound te in lo va fit dawn e kan ti a ni. Hma takah an va thleng a, Crusade tuma va kal ni si kha a school an va thlen khan lehkha an lo zir mup mup mai a, an zak lek lek a ni. Mi rawn phone a, Speaker, i hre sual a ni lo maw? Min sawm lo hi ni nge rawn ti a. Chuan a min sawm chiang em mai a, an principal kan zawt ange aw, min sawm a hlawm ka ti a. An principal chu kan phone ta a, Madam, min sawm bawk si kan thiante an rawn thleng tawh a, class in lo la mup mup mai a ka ti a. School ka la thleng reng reng hleinem a ti a. Chu pawh chu ni se zirtirtute lo hrilh lawk lo vem ni? An sak lutuk alawm ka thiante ka ti a, ah Principal ka ni ka thu ber alawm kha ti a, lo hrilh lawk kha ngai ti vak lo a, kan phone chawp ange aw a ti a, a phone chawp ta mai ta a, tichuan chu an class lak an zawh hunah chuan khalai class room bang te kha kan thiat chawp ta vel a, chawp chilh deuhin crusade chu kan nei a ni. Nimahsela mak khawp mai, Lalpan chumi ni ah chuan nasa takin hna a thawk ta tho va, Lalpa chu fakin awm rawh se. A inpuang nasa em em mai a Lalpa kha. Tlaiah chuan naupang pakhat chuan a tuar ta lo. Pathian inpuang nasa lutuk kha. Tap chungin a rawn inpuang ta, kan bulah a rawn kal a, thil min rawn hrilh ta a ni. Nizanah ka mumangah khan a ti. Engemaw hian min rawn tibuai a, thil dum hian min tibuai a, naktukah Bethel Ministry team an lo kal dawn a, an thusawi, in rawn thusawi tur hi ka ngaihthlak theih loh nan zan atang min tibuai char char tawh a lo ti nih chu. A mak hi ka ti em em mai a, an zirtirtute pawn an hriat lawk loh avanga class lo lah khan ni. Naupang tan phei chuan hriat lawk ngaihna awm miah lo kha a ni. Nimahsela chu naupang mumangah chuan nasa taka lo ti buaitu kha a lo awm tawh a nih chu. Chu thu ka hriat rual chuan ka lawm em em mai a, ka ngaih hi a tha veng veng mai nih chu mawle. He khawvel mite chuan min la hre miah lo mahse, khalai an zirtirtute zingah khan min hretu la awm lo pawh ni se, van lamah chuan kan thawm chu a lo thang lian tawh hle a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanah hian kan lo lar hmasa a ni maw? Leiah kan lar hmain vanah kan lo lar hmasa a ni maw? Chu kan thawm chu hremhmun sipai te pawn an lo hria a, an lo hlau a, kan kalna turah min lo thlan khalh a ni maw? Unaute u, he leiah hian rawngbawltu lian emaw, rawngbawltu hming tha emaw, rawngbawltu mi hriat hlawh kan nih hma khan vanah hian kan lo lar hmasa tih ka hria. Hremhmun sipai te min lo hlau hmasa tih ka hria, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ramah chuan leia mi hriat hlawh tak, leia mi fak hlawh tak, chanvo sang tak nei, nimahsela van milian ni lem lo. Hremhmun sipai te kan hlauh lem lo, rawngbawltu kan tam ta. Engang a nihna chanvo sang pawh nei mah se, an tawngtaina chuan van a nghawr nghing tak tak ngai lo. Vawiin nang leh kei hian nih kan duh atan ka duh leh Lalpan a mamawh chu lei a chanvo sang nei kher a ni lo, van milian te hi Lalpan a mamawh a ni. Van kan thlen hunah hian kan intluk lo nuai dawn, milian leh mite rokhawl tam leh tlem an awm dawn lam a ni lo. Van kan thlen hunah chuan kan intluk dawn. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Milian leh mite kan la awm sung dawn a ni lo. A rokhawl tam leh tlem kan la han awm dawn lampang a ni lo. A awmzia zawk chu maw? Kan zingah hian tunge hausa ber ang aw tiraw? Kan zingah hian tuna iptea pawisa ak tam ber chu ni miah lo ang. Kan zinga hausa ber chu bank-ah pawisa khawl tam ber kha kan zinga milian ber chu a ni mai. Bank-a pawisa khawl tam kha kan zinga milian ber chu a ni mai. Unaute u, Isua hian vanah ro khaw rawh u a tihna chhan chu vana bank, van bank-a deposit hnem. Vana han khawl tam te hi leia Pathian milian te an ni a, chu vana rokhawl hnem leia Pathian milian te tawngtaina chuan van a nghawr hlim thin. Kan hrethiam em? Van an thlen hunah a hausa leh rethei, a lian leh a te lam a ni lo. Vawilah hian van mi ni theuh theuh hi van bank ah hi kan inkhawl tam hlei lutuk. India mi ni theuh theuh, mi lian leh mi te kan awm. Chutiang chi chu Isua thisen avangin van mi chu i ni ta. Nimahsela van bank ah khian engzat nge i khawl? Engzat nge i khawl? Van bank a han khawl hnem te khi van mi lian te an ni thin. Kei chu inhriatna ka nei tlat asin. Mizoramah tu vak mai min hriat hma khan vanah khin ka lian tawh tih inhriatna ka nei tlat. Kan team te ho bulah ka sawi thin. Speaker hi min chhuang lo hem te ka tia. Min min hre lo in ti em? Nimahsela vanah chuan ka lian asin ka ti thin. A chhan chu maw, ka tawngtai hian Lalpan khu ka fapa a tawngtai leh tawh, khu ka fapa i min dil leh tawh, khu ka fapa tawngtai leh tawh, zuk chhang ro le, zuk tih sak ro le tih hian Lalpa hian ka hming a lam ngun tih ka hria. Chuvah chuan va mipuite pawh khian ka hming khi an hre chhang tih ka hria. Ente unau duh tak, i pianthar khan Lalpa chuan a hria che. I pian thar khan a kut phah te hian kan hming te chu a ziak a ni. Nimahsela van mipui te khian min hre ve kher em? Remmawia tawngtai nga tiraw? Khu Remmawia tawngtai a tia van te tu Remmawia tu ber khawi veng ami hin te nga tiraw? Pathian chuan a hria mahse van mipui te khian an hre thang ve em? Unau duh tak kan pian thar hian Lalpa chuan min hria a, nimahsela van milian leh van mite te hi khawvelah kan awm a. Van milian te chuan he khawvelah hian an bank account ah pawisa tam nei lo mahse van lamah khian an deposit hnem a. Van milian an nih tlat avangin an tawngtaina chuan van a nghawr nghin thin a, van a khawih che thin. Tunah kan ram hian a mamawh chu lei milian leh lei thil ti thei ai pawn van milian a mamawh a ni. A tawngtaia van khawih che thei. Chutiang mi chu leiah hian Lalpan a mamawh. Then chhoh hun lamah kan intluk dawn lo lam a ni lo. Kan intluk dawn tunah vanah hian nge i khawl khawvelah. He leia kan ro khawl te hi chu sulru leh tui ekin a ei chhe thei. Rukru ten an rek pawk a an ru leh thei tlat mai nih chu mawle. Aw ka pi leh pu te u sawi turin van hre tam dawn em. Mizoramah pawh mi lian ni thin, mi hausa ni thin, nimahsela chu an ro khawl te chu rukru ten an reh pawh an ruk sak zawh tak. Sulru leh tui ekin a ei ral sak tawh. Mi tam tak hmana mi lian ni thin, nimahsela an ro khawl bo ta. An tu leh fate pawn chhawm tur an neih mang loh. An in leh lo te chu la tha pawh ni se, an tu leh fa te an ro khawl tur pawh awm mang tawh lo. He leiah chauh ro khawl thin, hmana lei milian ni thin, tuna tle chhe ta, sawi tur tam takin hriang. Nimahsela maw ka unau duh tak te u, vanah zawk ro kan khawl a nih chuan chu chu sulru leh tui ekin a ei chhe thei tawh lo. Van zawka kan ro khawl chu rukru ten an rek bawpin an ru thei lo. Chutah zawk chuan in ro te khawl rawh u tiin Lalpa min fui a ni. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawiah zawk nge ro i khawl dawn? Van milian. Davida te kha vanah hian ro an lo khawl nasa awm ka ti. He lei kan ro khawl te chu sulru leh tui ek hian min ei chhiat sak thei a, lir nghingin min sawi chim sak thei a, mi dik lo kan tawn avangin a rawl leh mai thei. Nimahsela vana kan ro khawl hi chu ruk ruin min ruk sak thei tawh lo. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Davida kha Pathian milian lei a tla a ni. Unau deuh vana hian ro a khawl nasa hle a nih ka ring. A tu leh fate pawn kha ro kha an ro chun tlat a ni. Leia a ro ka sawi lo, vana Pathian hian a ro khawl kha a tu leh faten an ro chun tlat. He leia ro kan khawl te hi chu maw mi sualin min tihchhiat sak thei lo, rukruin min ruk sak thei lo. Nimahsela in tu leh in fate tan vana ro inkhawl hi chu engtikah mah a ral thei tawh lo. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu lamah chuan ro khawl rawh u a ti lo. Davida chuan van lamah ro a khawl uar tih a chiang reng. Chronicles pahnihna bung 21 ah khan Jehorama kha Amahna fel em vang pawh ni lo, amahna zir em vang pawh ni lo, i pu Davida avangin i chungah zah ka ngai ang. A pu kha Pathian mi lian a ni tlat mai a, Lalpa pawn a ngai pawimawh lo thei lo. Hezekia te kha maw, i chungah zah ka ngaiin ka khawngaih leh ang che. I pu Davida chunga ka khawngaihna ka lantir ang khan i chungah pawh khawngaihna ka lantir ang. Ka hmu thin hei kan team ah hian kan thiante pahnih hi a pu missionary ropui tak mai a awm a, IAS a nih atanga bang tawp mai missionary kal a awm a ni kan team a mi pu te hi nia. Kan han kalna pawh hian kan han insawi e khami tute kha mawi nih E, i pute nen chuan ka inhria sin, khami tute kha maw i nih? An tih tawh chuan an pu avang khan an tute hi an ngai pawimawh fo a nia. Chutiang chiah chuan Lalpa milian Davida chuan leia ai vanah rokhawl a lo ngaih pawimawh avangin amah avangin a tu leh fate Lalpan a ngai pawimawh thin a. In pu Davida avangin inchungah zah ka ngai ang. In pu Davida avangin inchungah khawngaihna ka lantir ang. Unau deuh vawilain ka infuih duhna ber chu leiah sulru leh tui ekin a eichhiat theihna hian ro te khawl suh u, vana ro khawl rawh u. Chutia vana ro khawl hnem van milian te tawngtaina chuan van a khawih che thin a, ringtu theuh theuh ah Pathian milian te tawngtaina chuan van a nghawr nghing thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawiah zawk nge ro inkhawl dawn? He khawvelah nge vanah ro inkhawl dawn? Kan dam lai atan ngei te, kan tu leh fate tan a ni ro kan khawl. Lo kal leh zel tur te tan a ni. He khawvelah tan kan lakna ber chu kan tu ten kan faten an lo la chhawr tur atan ro khawl turin tan kan la. Nimahsela vawiinah chuan kawng dang daihin nang leh i tu leh i faten an la chhawr tur atan vanah ro khawl rawh. I chhoh hunah chuan ka intluk dawn. Van milian te tawngtaina chuan leiah Pathian an au che thin. An tawngtaina chuan van a hawng thin. Van thil tih theihna a khawih chhuak thin. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawiah zawk nge ro i khawl dawn? Khawiah zawk nge? Rawmbung rukah chuan tihian min zirtir a ni, kan Pathian thu chuan. Engtin nge ni ang? Dan rorelna hnuaiah awm kan ni tawh lo. Khawngaihna rorelna hnuaiah awm kan ni tawh zawk si a, thil kan tisual thei em ni? Unaute u, hemi a sawi awmzia chu maw? Mi dan rorelna hnuaiah an awm chuan an sual man chu an hmu nghal thin. Kan hrethiam em? Dan rorelna hnuaiah mi an awm chuan an ui re chuan an deng hlum nghal a, ruk an ruk chuan an hrem nghal a, dan angin an chungah rorelna an lek kawh thin. Dan rorelna hnuaia awm kan ni tawh lo a, khawngaihna rorelna hnuaia awm kan nih tawh zawk chuan thil kan ti sual thei ta em ni? Hnai lo ve! Tu hnenah pawh a thu awih tura bawi a intuk luh chuan thihna khawp sual bawi emaw, felna khawp thu awih bawi emaw, a thu in awih a zawk bawi chu in ni. Khawi bank ah nge in deposit? Khawi bank ah zawk nge in deposit? Ka sawi duh chu maw, Pathian khawngaihna hnuaiah kan awm tawh chung pawh hian Setana hi ka hlau lo, chuti khati ti ti mah ila Setana bank ah hian min a deposit trak trak reng chuan engtikah emaw chuan a withdraw tho tho. Kan thil tih ang chuan kan chungah Lalpa chuan ro a rel tawh lo. Nimahsela kan deposit zel chu kan withdraw a, kan tuh zel chu a rah kan seng tihna a nih chu. Tumkhat chu. Veng pakhatah hian tleirawl nula ni tawh zawk mang chu a kaw chhunga ramhuai a lut a an tian a ti buai nasa viau aniang. Tawngtai turin min rawn ko va tah chuan helai thil thleng hi a zawng zawng hian ka sawi tha duh lo thin a, min an huat deuh te ka hlau thin a. Ka sawi nge maw? Kan sawi mai ngaw? Ka sawi hreh deuh hlek thin a, midang eng emaw ah hian min an ngai ang tih ka hlau a. Khalaia an KGP hruaitu te kha tawngtai turin an lo ko tawh a, an hnawt chhuak thei reng reng lo mai ni. Chulai chu ni ka sawi duh loh chawk thin chu. An KGP leader phei chu a lo sawi se nasa khawp mai, a chal a lo tauh thi sak a. Tleirawl ka chhung ram huai lut khan a lo khawih hrep a nih chu mawle an KGP leader kha. Mi rawn ko a kan kal har lui ngei a, ka inti thei deuh a ni. Chuan muang changin ka kal a, an mang ang tawh viau mai. Ka va thleng a, a lo khawih viau tawh tih kha ka hria. A lo inhrosa, a hma mi piang a lo khawih zel mai. I theih phawt chuan min khawih ve ro le, ka ti a. A rawn zuang thin. Hetah ka hma rawn thlen dawn hian spring ka pawt let ang mai hian a leh leh zel mai, a mak khawp mai. Lalpan tiang khan a mite chu lo veng thin a ni maw tih kei pawn ka hria. A rawn thlen thei miah lo, a let leh tawp tawp zel mai a. I cho ang chu ka ni lo ang ka ti a, kan inkawk chhunzawm a, ka um zui nghal a, a kawchhung ram huai chu Isua Krista min kan hau a. Chiang takin amah luhchilhtu thlarau pawh Lalpan thlarau miti min hmuh fiah tir a ni. Hurna thlarauin a luhchilh tih min hmuh tir a, Isua Krista min thu kan pe kan hnawt chhuak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian milian a hma a ding a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sawi hmasa ho ka ringtu vek chu a ni. Nimahsela Pathian milian leh mite hi an awm a ni aw. Ka lai lo ding te ai chuan kan hausa lo mai thei, kan in leh lo pawh chhe mai thei. Nimahsela an ni ai khan vana ro ka khaw hnem zawk. Ka milian zawk fe vana. Ka tawngtaina hian van a nghawr fe zawk. Tichuan ka tawngtai a, a kawchhung ramhuai a chhuak a, an inbul hnaiah rawngbawltu ka hmelhriat zawng a awm a, a kawchhung ramhuai lut saw dik miah lo, a la naupan nen ka ti a, eng nge i hmuh dan min hrilh teh a ti a, tlang takin ka hrilh ang che ka ti ka hrilh a, Hurna thlarauin a ti buai nasa a, a chenchilh nasa lutuk a, a hurna thlarau chu amah lal lutuk tawh a thu ang pawn a awm tawh lo nih saw ka ti a. A mak khawp mai. Mahnia an inah kuhva ka va lei dawn a ti ka mi sawipui chuan tlangval pakhat nen khumah hian an lo mu dun lai hi ka hmu a. Keimah zawk ka inthlahrung em em mai a, thuam pawh nei ngam loin ka kir leh a, chung i sawi te nen chu a inmil hle mai a lo ti a ni. Ka sawi duh taka chu maw, Setana bank ah a deposit ṭak ṭak reng chuan a withdraw tlat. A khawih thei khawp mai. Ka sawi tum kan hrethiam em? Mi tam tak hi chu maw, kan nun dan te, kan khawsak dan te, dan rorelna hnuaia awm kan ni tawh lo. Kan thil tih engin Lalpan kan chungah ro a rel tawh lo avang hian kan duh duhin thil sual kan ti thei em ni? Ni lo! A thu kan awi a pawi chu kan ni. Kan deposit na bank ah zel chuan kan withdraw tlat. Chuvang chuan khawngaihna rorelna hnuai a awm tawh ni mahla i duh duh thei i ni miah lo. I deposit na bank a mi chu i withdraw leh nge nge zel. Kan nun tawh dan te kan khawsak tawh dan te kan zir loh chuan kan duh loh deuh deuh hi kan withdraw tlat. Nimahsela van bank a deposit tlak tlak mi te tawngtaina chuan van a nghawr che thin. Kan nu leh pa te ho chuan inhriat ka ring. Rawngbawltu ngaihsam em em mai ka nei a. A thusawi te hi ka en let ka en let thin a. Richard Wurmbrand Mizoram a rawn kal tawh kha. Naupang deuh chuan kan hre pha kher lo vang, a rei tawh a. Mizoramah a rawn kal a, Upa Lalchangliana hian a sawi ka la hre reng. Highfield a thu sawi dawn khan keini hi reception counter ah kan duty a ti Richard Wurmbrand-a Pathian milian Mizoramah a rawn kal a ni. A inthlak lai hi ka tum loh deuhin ka va hmu a, va koh ka tum khan a kawr a hlip chiah hi a hnungzang zawng zawng hi an vuakna hnu hma serin a khat vek a ti. Kha Richard Wurmbrand-a kha a inthlak tur ka va hmu a ti. Tichuan, interview a nei ta, khawvelah hian rawngbawlin a zin kual nasa em em tawh mai a, luh theih loh nia min an ngaihah pawh lut zel a ti. A, Kristian tan chuan he ramah chuan a kal theih loh an tih pawhin a kal zel mai a. Tah chuan kan zawt ta lo, ka pu, engtin nge heng ramah te in i luh tlang zel a, engtin nge i tlang zel theih tia kan zawh chuan a mic a kalsan a, hetan a rawn chhuak phei ta a ti. Kha kan zawhna kha a rawn chhang dawn a, a kekawr hi a rawn hlim a ti Richard Wurmbrand-a chuan a khup chu a char hian a char khat a char em em mai a, en reng reng hian a char khup tawh mai ni khup chu. Tichuan a khup char em em mai chu a kawk a, hetia thingthia ka tawngtai na hi eng kawngka mah hi tia ka tawngtai tawh chuan a inkhar thei tawh lo. A khup char chu a kawk a ni. Unaute u, chu Richard Wurmbrand-a te chuan Pathian bank zawk an lo deposit nasa lutuk a, leiah chuan chan an nei lo mai thei. Nimahsela van milian te tia ko an ni a, an tawngtaina chuan van a nghawr nghing a, chung Pathian milian te tawngtaina chu van a thil phal thin. Amen Hallelujah! Vawiin hian van milian lei a tla ni turin Lalpan a duh che. Van milian lei a tla. Skeva fate khan ramhuai lo hnawh chhuah ve ngawt an tum mai. Puithiam fa an ni aw. Tunlai tawng chuan sawi ta ila pastor fa an ni. Mizo awm tak an ni ngei ang. Khawiah mah hmuhsit an ni ngai lo vang, en hniam an ni ngai lo vang. Nimahsela ramhuai hnawh chhuah an lo tum ve ngawt mai. Chu ramhuai an hnawh chhuah tum te chuan Isua kan hria a, Paula kan hria a, nang ni tute nge nih ve? Thlarau khawvelah an lar tlat lo. He khawvelah chuan an lar mai thei. Thlarau khawvelah an lar tlat lo. Mahse tirhkoh Paula chu Isua kan hria, Paula kan hria. Thlarau khawvelah a lar tlat. Thlarau khawvelah Pathian mi lian a ni. A thawm chu hremhmun sipai ten an hlau. Amen Hallelujah. He leiah ngawt ro kan khawl te hi chu a ral leh dawn. Mi dik lo kan tawnin min ei chhiat sak thei. Sulru leh tui ekin a ei ral vek thei. Nimahsela van ei ro khawl hi chu engmah a ri thei tawh lo. Amen Lalpa chu fak i lawm rawh se. Davida tu leh fate pawn a pu in van a ro lo khaw chu an chhawr tlat. I pu Davida avangin i chungah zah ka ngai ang. Vawinia hian leiah sulru leh tui ekin a i chhiat theihna intan ro te khawl suh u. Vanah sulru leh tui ekin a i chhiat theih lohna, rukru ten an reh pawn reh pawh theih lohna intan ro te khawl rawh u. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u leia Pathian milian te hian Lalpa an khawih chet theih zia ka en hian a ropui ka ti thin. Lalpa hi tunah hian kan ram hian hun kherh a hmachhawn dawn. Ni lo se ka duh khawp mai. Mi thenkhat chuan an sawi a, ni lo se chuan ka duh. Tuna Rangvamual camping hi Mizoram tan chuan vo lawkna leh hrilh lawkna hnunhung a ni tawh mai ang a, te an ti thin. Han chhut lawk teh u, nizanah pawn tlem ka sawi. Heta Rangvamuala camping awm hma Covid boruak reh tawh si khan Mizoram kha a van reh tak thlarau lamah khan a van khawar thlak tlawk tlawk tak em ta rawh. He camping hi tunah hian chhawng hnih awm leh turah kan ngai a, chumi zawt riak leh mai anga he boruak a reh hunah hian engtiangin nge Mizoram hi a kal leh ang aw? Tun hi thahnem ngaih hun a van ni chiang tak em? A mak lutuk tun hnai teng ka rilru in awm ve tlat a nih chu hei hi. Tah chuan maw hun khirh hi khawvel in a hmachhawn dawn a ni. Dan theih rual lovin a hmachhawn dawn. Hri te pawh a rawn la leng dawn chauhin a lang tlat. Ṭam te pawh hi min la nuai dawn. Lirnghing te hi kan la tawng dawn chauh tih hi Bible ah a chiang reng. Nimahsela chutiang he khawvela lo thlen hunah pawh Pathian mi lian lo ni rawh. Chung Pathian milian te chuan hun khirah pawh an tawngtaina chuan van a khawih che a, an tan van tukverh in hawng thin. Pathian milian te hun khirh a an tawngtaina kha Bible ah lang tlat. Elisa kha tiraw tichuan hmeithai nu in sahriak a neih tawh lo thu a sawi. Vawiah ka sawi duh chu Lalpa hi in telah, in buhfaiah, in leiba ah thleng khan a inrawlh duh. I taksa dam nan chauh a ni lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I zawngal vei reh nan chauh a ni lo. I leiba hun khirh a lo thlen hunah i buhfaiah. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chungte nen lam chuan Lalpa chu a inrawlh duh. A inrawlh duh tlat. Zarephath hmeithai nu bulah Eliza a va tlan bo khan ṭam a nasa hle mai. Neih pawh nei tawh lo, ei tur mi siam rawh a tih khan ka fa nen kan vawikhat ei chauh kan nei tawh. Nimahsela kan siam sak cheng a keini chu kan thi mai ang. Nimahsela Pathian milian leiah a tawngtai tlat. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Lei thil tih theihna zawng zawng a inkhar vek tawh hnuah Pathian milian Eliza chu tawngtai tlat. Tah chuan maw enteh buhfaiah ka tihna chhan chu Bible ah chuan buhfai tih chuan min hmu kher lo vang a. Chhang tiin awm a ni. Ka ti hun laiah khan buh an bar lova chhang hi tuna kan buh engah hian an ring mai thin. Nimahsela Pathian milian tawngtaina chuan cancer dam nan chawlh, stroke dam nan mai ni lo, an buhfaiah te nen lam Lalpa chu khawlh che tlat. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. He thu kan lo sawi hi nakinah la pawimawh dawn a ni aw. Mi haw khawvelin hun khirh a thlen hunah Lalpa milian lo ni hman rawh. Elisa a tawngtai. Zawlnei nupui a boral. Tah chuan tel an nei tawh lo. I thenawm zawng zawng a mi a bur ruak va hawh rawh a tia a hawh ta a. Tichuan a ter bul kha a kang thei lo. A bur ruakin a daih tawh loh thleng in a leih chhuak zel a. An telah nen lam Pathian a inrawlh. I lei ba nen lam Lalpa a inrawlh a duh. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha Petera kha. A rulh ngai a chhiah pek tur a nei lo. Isua chuan sangha zuk man a ka zuk keu rawh a ti a. A ka an zuk keu kha chung lam thil tih theihna a lang tlat mai a nih chu mawle. Unaute u, tunah hian min tawngtai pui rawh u te kan ti a. Pathian mi ni a inhriatna chu kan nei. Nimahsela kan tawngtaina hian engatinge van a khawih chet lo em em le? Van milian kan ni lo a ni mai lo maw? Khawvelah chuan nihna chanvo sangah kan intlan siak a, mawhphurhna neih thatah kan intlan siak a, nimahsela chu chu van lamin a lo en lo. Van bank ah engzat nge i deposit? Isua kan hria, Paula kan hria, Isua kan hria, Frederick-a kan hria, Isua kan hria, nangmah pawh i hria che rawh se. Chutiang tu chuan van milian lo ni la, Pathian a hriat chauh che a ni lo. Lalpa hian van mipuite hriatah i hming vawi tam lam rawh se. Hallelujah! Chu mite chu van milian Pathian thil tih theihna khawih che thin tute an lo ni thin. Rei ka sawi lo vang. Engtin nge van bank ah chuan kan deposit ang le? Chu sawi tel loh chu dik dawn si lo va. Engtin nge van bank ah kan deposit ang? Ngun takin ngaithla ngawi lai Bible hi kan chhiar teh ang. Ka Bible a ka chhinchhiah dan chuan Bible chang mak tiin ka ziak a ni. A mak ka ti helai hi. A chhan chu Pastor te keini Speaker te tana ziah chu ni se a mak miah lo. Min fui dan tur reng a ni. Nimahsela chung ni lo ho nitin amah ni tul hna thawk thin te tana a ziah a ni si a. A fuihna hi Mizo rilru ah chuan Pastor leh Speaker te fuihna aw ang ni si, mahse an ni lo zawk fuihna ni si a nih avang hian hei in Bible ah pawh in mark ve thin ka ring. Bible chang mak tiin ka ziak a ni. Kan chhiar lang ange aw. Kolosa pungthum chang 22 atang khan a nia kan chhiar teh ang. Hnathawk teh u a lehlin thar a ni. I tel nghal, i tel nghal. Pastor leh keini. Hun puma rawngbâwl tura inpe team te leh missionary te ho kan nih loh chuan Kohhran Upa han ti mah ila, Upa Mabika pawh hi Kohhran Upa chu a ni. Nimahsela, a khawsak tamna chu Biakina ai a nitin hnathawhna a khawsa tam zawk. Kan hrethiam em? Keini chu kalaia inkhawsakna thinah ai Biakinah kan khawsa tam zawk a, kan pulpit chu hei hi a ni. Kan pulpit chu nimahsela hun puma Lalpan rawngbâwl tura thuhril tura a koh ni ve kher lo te tan chuan i pulpit Lalpan a kohna che chu i office te, i inhlawhfakna hmun te, mi bula hna i thawhna kha Lalpan a ropuina puan chhuah nana pulpit ah a pek che a nih kha. A chiang em? Helaiah chauh hian rawngbâwl nun tum reng reng suh. Pulpit-ah chauhin rawngbâwl nun i tum a nih chuan kum khatah i hun a inher chhuak tlem ngawt ang. Kohhran upate ngei pawh inher chhuak tam lo dik tak chuan kan pulpit a nih avangin keini chu maw a chhum lo chat lovin Lalpan pulpit min dawhsak zel. He pulpit hi i nghak ve nih chuan i nghak chhuak tlem dawn lutuk a, rawng i bawl mang dawn lo. Hetiang pulpit hi Lalpa hian i tan a chhawp ve lem lo. I pulpit atana chhawp sak chu i office te, i sumdawnna hmun te, i inhlawhna hmun kha Lalpan i pulpit thianghlim atana pek che anih kha. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan chung mite tan chuan a sawi ni. Tisa inhotute thu hi thlarau pawh ti lo. In a thawhna theuhah tisa in hotute thu hi engkimah zawm rawh u. Tisa in hotu tu pawh ni rawh se. Mihring tilawmtute mai anga mit rawngbâwl lovin, a hmua tha chauh a thawk ni lovin, mit rawngbâwl lovin thinlung sakhat vuah Lalpa ṭih dek chungin zawm zawk rawh u. Hei a haw lo anga kan chairman hi ka rawn thleng phei a, a lo chair ka hmuh hian ka nuih kha za lek lek a, biakinah chair a thut hi ka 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 ring vak ngai lo a, chuan tha lo em president a nia, a inhmeh pawh ka ti vak lo e vawiin pawh hian necktie pawh awrh lo in ka hria, ti vel mai mai hi nia, ka nuih kha za ang reng lutuk a maw, chuan chu a thu ho in an zawm thin sia mah a zawm lo e tiin a lawm ti lo. Lalpa hian ani chu pulpit ah a pek chu OMA pulpit hi Lalpa ropuina ken nan a pe a ni. Biakin ah nung taka keini ang te thusawi tum ve se hlawhchham chiang dawn lutuk. Chuvah chuan tum vak a ngai lo, hei chu kan pulpit a nih hi. Kan ta kan pulpit Lalpa min pek. Anni Pu Ngheta te ve chu OMA hi Lalpa ropuina an puan nana pulpit ah a pek a nih hi. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Thenkhat chu in dawr kha Lalpan in pulpit ah pek cheu nih kha. Thenkhat chu in office kha Lalpan in pulpit ah pek cheu nih kha. In awm tamna zawk a nih kha aw. Lalpa ropuina in puan nan. Chuvang chuan mihring ti lawmtu mai anga mit rawng bawl lovin thinlung sakhat vuah Lalpa ṭih dek chungin a rulhna roluah tur chu Lalpa hnen ata in hmu dawn a ni tih hriain India piang chu mihring tan anga ti lovin, Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u. Lalpa Krista rawn inbawl a nih hi. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Mizo te chuan biakinah chauh rawngbâwl kan thiam. Biakinah chauh rawngbâwl kan thiam. Ka thinlung a awm ang tak tak phei chu Lalpa hian sawi rem a la ti lo deuh te hian ka hria a. Biakin pawnah rawngbâwl kan thiam lo reng reng. I office kha i pulpit a nih kha. Pathian hriak thih tia kan sawi te hi maw lo chhut teh u. Daniela, a hming te pawh mi tam tak chuan kan fate hmingah te kan vuah a. Nehemia, a hming te pawh tun thleng kan la keng nung. Bible en teh u, Daniela damlo tawngtai dam pakhat mah in hmu lovang. Nehemia ramhuai hnawh chhuah pakhat mah in hmu lovang. Chuvang chuan thuhril emaw, ramhuai hnawh chhuah leh damlo tawngtai dam chauh hi rawngbawlna a ni lo. Lalpa chuan Daniela chu sawrkara ama ropuina puang turin hriak a thih. A sawrkar hnathawk ah pulpit a nih kha. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Ludi puan sian duk zuartu. A sumdawnna kha pulpit a nih kha aw. A sumdawnna kha. Heti hun lai hian lehkha, tun anga kan lehkha nei ang hi la awm lo. Lehkha an thawn dawn chuan phai ruang an tih te, savun ten a inthawn thin a, a hau tak em em mai ni lehkha inthawn hi tih hun lai khan. Nimahsela Tirhkoh Paula hian khatiang khawp a tam lehkha a thawn chhuah theihna chhan chu an ti. Ludi khan a rawngbawlna a dinpui tlat vang an ti. Puan senduk zuartu mi hausa loin puan senduk an bat thei lo. Sumdawnna lian tak neitu khan Paula'n chanchin tha a theh darh theihna tur atan nasa takin a dinpui tlat. Ludi dawr kha sumdawnna a ni lo, a eisawnna a ni lo, Lalpa rawngbawlna a nih kha. A chanchin a theih chuan lo zir mah rawh u, Ludi hi ropui ka ti kei chu. Asia rama harhna thlen nana mi pawimawh te an ti. Pulpit lamah nung takin thu sawi ve kher lo mai thei. Unaute u, vawiin ka sawi duh tak chu maw, Biakinah chauh hian Lalpa tan kan nung lo. Biakin compound kan pelh hian mi tam zawk hi chu kan pulpit kan pan mek. Biakinah chu kan va han ti tha thin tak. Eng anga officer lian pawh ni se, Ka pu, sawlai motor chu lo phar rawh aw pawh ti ila, khawmpui ni khua an phar thei vek. Nimahsela an office ah erawh chuan kan ti thei leh miah lo. Lalpa tan nia kan hriat chuan kan tlawm thei. Ka sawi tum kan hrethiam em? Chuvang chuan i hnathawhna hmun kha Lalpan i pulpit a, a pek che a nih avangin kha hna kha i tan ang pawh ni lo, i tu leh fate tan ang pawh ni lo, mihring tan ang ni loin Lalpa tan angin thawk rawh. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa tan angin thawk rawh. Unaute u, Mizoram i thil pek pe tam hnam chu kan niin ka hria. Chhut teh u, thawhlawm hi kan thawh tam lutuk. Nimahsela, kan pek tam ang huh hian kan tawngtaina hian van a khawih che chuang miah lo. Kan pek tam angin a tha a tha. Kan pek tam ang hian van a khawih che miah lo. Tunah ka fei em em chu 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 ni tlat. Kum tawp a rawn ni a, kan buhfai ṭham pek zat a rawn chhuak a, kan Pathian ram pek zat a rawn chhuak a, tah chuan pe tlem nih kan hreh avangin a ti thei deuh chuan ṭhahnem ngai takin kan chhung lut ruih ruih mai ni. Nimahsela chung thil pek petute chuan Lalpa tan angin kan lo pe lo, mihring kan tan angin buhfai ṭha kan lo thawh. Nimahsela Kornelia chu Tirhkohte thiltih bung sawmah khan van tirhkoh rawn chhuk thla chuan, Korneli, i tawngtaina leh i thil pek chu hriat reng turin Lalpa hnenah thleng chho. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ramah chuan kan buhfai tham pek dan tam ber pawh hi kum tawpah thawh tam nih kan duh vang. I van support tha em? A bag ten kan thaw a, a tha. Nimahsela kum tira thawh lutuk si lo, kum tawpah bag ten kan chhung a, kan hming thatna kan zawn vang. Chu chu Lalpa a khawih che lo. Kan thil pek tam takin Lalpa hnen a thleng lo. Chu chu lawm, Cornelia thil pek chuan Lalpa hnen a thleng tlat mai a, a thil pek chu van bank ah chhinchhiah sak a lo ni ta. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihring tan ang ni loin Lalpa tan angin ti rawh. Marka bung 12 ah thawh lawm an thawh Isua lo ding reng. Mi hausa ho chuan an chhung ruih ruih mai. Kan ram tuna dinhmun niin ka hria. An chhung ruih ruih kha tih lai phei chuan an pawisa thawh tam nih ang a lan duh lutuk hi an pawisa neih pawh hi an la thleng nawi thin an ti. Chu chu an chhung a ri ruih ruih mai zel a kha kha ngaihnawm an ti thin. Nimahsela kha meithai chuan a va han thawh tlem tak em aw! Mahse Isua bengah leh thinlungah chuan a thawh tam ber. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan biakinah chauh a ni lo. I thil tih apiang hi mihring tan ang ni loin Lalpa tan angin ti rawh. I hriat miah loh laiin van bank ah i lo deposit zel a nih chu. Ang ka tih chu maw hei. Bazar-ah sawn an ti thin. Tihian bazar-a chawhmeh zuar te, thil zuar te hnenah hian collector an va kal a. Chuan 30 te, cheng sawm te, inhrem 50 te nitin an deposit thin. Chuan a tuk an va kal leh a, 50 an deposit leh a, a then in cheng sawm nitin khan an deposit keuh keuh mai thin. Tichuan kum li kum nga lo veih hnuah chuan engemaw zat an bank ah lo awm tawh thin. Chuvang chuan biakin ah chauh hian Lalpa bank a deposit i tum anih chuan i hun i hmang tam thei lo. I ti tlem lutuk. Nimahsela biakin pawna kan nun dan zawk hian Pathian bank ah kan deposit tih kan hriat a ngai tih hian kan ti teh ang. Josefa hnenah khan Lalpa a awm a ni tiin Bible in a sawi. Josefa hnenah Lalpa a awm tih an hria. Khawih che se ka duh khawp mai tuna ka sawi tur hian. Josefa chu inkhawm a tan a, a inkhawm tan kha an nung khawp mai a, Lalpan a awmpui a ni an ti lo khatah khan Pavalai Paula a inhmang a nih hi an tih vangin Lalpa a hnenah a awm tih kha an hre lo. Kan ramah chuan Lalpa kan hnenah a awmzia lantir kan tumna chu chung thilah zel chuan Nimahsela Josefa chu sal hralh a ni. Awmpui pawh ni pha lo. Sal hralh a ni. Bungrua ang mai lei ni. Sal hralh an thawh tir chu a hniam ngawt ang. Kha, nang kha, kha lai mi kha lo pu teh. Tiang vel pa khan ti lo ang. Kha, nang kha, lo hru fai teh. Kha nang kha saw lai mi saw lo va dah tha leh teh. Sal hrat ho hna tur chu khang vel bak kha a ni lo ang. Nimahsela khatiang a tih lai khan kha an bungraw putu, an chhuat nawt faitu hnenah khan Lalpa a awm a ni tih Potiphar-a khan a hmu tlat. Kan ramah hian ka thlak hlelh em em chu he kan bang rawn chhiattu mistiri hnenah hian Lalpa a awm a ni. He kan in rawng rawn hnawihtu hnenah hian Lalpa a awm a ni. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. He kan thingrem siamtu, kan thuthleng siamtu mistiri hnenah hian Lalpa a awm a ni. Keini chuan biakinah chauh Lalpa tan kan ti, heng hi chu kan tan kan ti zel. Biakinah chauh Lalpa tan heng te chu kan tan kan ti zel. Biakinah chauh te chuan i deposit tlem dawn lutuk. Nimahsela i hotu tan ang pawn thawk suh. Mihring tan ang pawn thawk suh. I thil ti apiang kha Lalpa tan angin thawk rawh. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Min an fak lo che nih pawn a rulhna ro luah chu Lalpa hnena ta in hmu dawn tih hriain in ti apiang chu chak takin ti rawh u. Kan hriat miah loh lai cheng sawm te te sawm nga te te a kan lo deposit keuh keuh hi van bank ah hian khawl a lo ni a, hriat reng a lo ni a, chumi te tawngtaina chuan van a su pawp thin. Chumi te tawngtaina chuan van a nghawr nging thin. Amen Lalpa chu fak hilam rawh se. Vawiin inhawn ila ka duh che hi ni. Helai in rawn thlen ni chuan thuchah in ngaithla. Nimahsela eng in la ti vak lo. Keiin a ni lo ti tha ni tunah chuan. In ti tha vak lo. Keiin a ni lo ti tha ni. In ti that ve hun chu in haw hun a ni. Naktuk a in hnain tan hunah khan Lalpa tan angin lo thawk la. Tumah fak che lo mah se, hmuhpui che lo mah se, Lalpa bank ah lo deposit rawh. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Biakin ah hian rawn tih nat tum ve lutuk suh. Mi tam tak chuan ngaihnawm an ti lo mai thei, mahse kan ram damna tur a ni tlat. In ti ve tak tak thei vak lo. Keini ho hi lawm Lalpan tianga pek. Keini chu naktuk ah pawn kan kem leh nghal dawn asin. A tuk leh pawh kan kem leh dawn. Kan pulpit Lalpan min pe. I pulpit ve ah khan Lalpa tan angin lo ti rawh. I tan angin lo ti tawh suh. I chhungkaw tan ang pawn lo ti tawh suh. Lalpa tan angin lo ti la, mihring ti lawmtu anga mi tawngbawl ni loin Lalpa tan anga i ti ni chuan van bank ah i lo deposit zel a. Chu van bank a lo deposit hnem te chu he khawvelah min chawi mawi lo mah se, hre miah lo mah se, van milian an lo ni a. An sorkar hnathawhnaah pawh Daniela te kha Lalpa tan ang an thawh tlat avangin anmahni kha mil loh hek ni mah se, sakei bak nei pukah thlak mah se, an tawngtaina chuan van a khawih che a, sakei bak nei kan kha tih chih sak tlat mai ni. Chutianga van khawih che thei, van milian lo ni turin i thil ti apiang kha mihring tan ang ni lo, Lalpa tan angin lo ti rawh. He khawvelah chuan chan dawn mah la, nei lo dawn mah la, van bank ah lo khawl zel ang che. Chu van bank a lo khawl te chu sulru leh tui ekin a ei chhe thei tawh lo. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuman an ruk bo sak thei tawh lo che. Hallelujah! A ropui lutuk. Chung mite chu van milian an ni a, he khawvelah tuman hre lo mahse an tawngtaina chuan van a nghawr nghing a, an tawngtaina chuan van tukverh a hawn tir thin a, an tawngtaina chuan van a nghawr thin. Chutiang Pathian milian ni tur chuan mihring tan ang ni lo, Lalpa tan angin naktuk atang hian lo ti ang che. Vawiin te hi chu kan ni ni. In ni ni lo nang hi chu in chawl. Keini ni nih hi chawlh ni ni ve vak lo kan tan chuan thawh ni nia mahse in tan chuan in ni ni lo ni aw naktuk atang hian i ni a intan e Pathian tan angin lo ti ang che Amen Lalpa chu fakin awm rawh se sorkar hna i thawhna kha i pulpit a ni a i pute tan angin thawk lo la i chhungkaw tan angin thawk lo la Lalpa bank ah lo deposit tlak tlak la, Lalpa tan ang i ti apiang chu entikah mah ral thei tawh lo va, i khawl zel ang, tlem te te pawh i khawl zel ang. Nakinah lo tling khawm chu van milian a nih tir dawn che a, i tawngtaina chu van khian nasa leh zualin a thawhpui dawn a ni. Chumi tur atan chuan biakinah chauh rawngbawltu ni lo, i nitin hun hmanah Pathian tan angin lo ti thin la, leia i rawkhawl hi chu ral leh dawn. Khata thahnem i ngaihna chu a bo leh thei. Mahse van bank ah lo deposit rawh. Tuman hriatpui lo che pawh nise a pawi lo. Lalpan a hria. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan a hria. Chumi tur atan chuan van bank ah lo deposit tam chu van milian an ni. Nangnin min hriat hma pawh khan vanah khin ka lian tawh. Vanah khin ka lar lutuk tawh. Chu chu he khawvel hian a chelh lo vak thin a ni. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu theuh theuh kan tawngtaina hian thil a intih theih hleih lutuk. Kei chu min an hriat loh lai pawn van bank ah ka deposit thin. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Thuhriltu ka nih mah pawn Pathian tan ang hlirin engkim ka ti thin. Unaute u, chu ka tawngtaina leh ka thil pek chu Lalpa'n a hre reng a, ka mangan nia ka tan vantirhko a rawn tir fo a ni. Chuvang chuan he thusawi i ngaihthlak zawhin i pulpit ah kir leh la, Lalpa tan kha pulpit ah han rawng lo bawl la, he khawvel hi Pathian ram a nih hma zawng chawl lovin lo thawk ang che. I thut hmun theuh kha Lalpa tan lo hauh la. I thil pek kha min a thawm rin hriat atan ni lo, Lalpa tan lo pe rawh. I thil tih kha min an hriat atan ni lo, Lalpa tan lo ti rawh. Chung van milian te chu an tawngtai vanin a chhang a thawhpui a, an tu leh fa te pawn chu chu an chhawm thin a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Amen Lalpa. India mi ni ro ro ah pawh hian milian leh mite kan awm a, vawiinah hian van mi ni si a, thil ti thei lo taka khawsak hi kan duh lo. Chuvang chuan he leiah sulru leh tui ekin a ichhiat leh theihna hmunah ngawt a rokhawl a ka buaina thin hi ka rilru chu min thlak thleng sak ang che. Vanah rukru ten an reh pawh pawn ruk theih lohna ah chuan ro te chu khawl kan duh e. Chu tur atan chuan Lalpa nitin mai pulpit min pek hi lo hrethiam loin biakin ah chauh i tan rawngbâwl ka lo tum a ni lo. Hei zawk hi ka khawsak tamna tur atana pulpit a min buatsaih sak chu a ni. Hei hi ka tan ang pawh ni tawh lovin i tana thawk turin ka inhlan e. Kan sumdawhna hi ka pulpit a ni e. Kan office hi ka pulpit a ni e. Ka inhlawhfakna hmun i hotute tan ang ni loin i tan ang hlirin ka thawk tawh ang. Josepha ang khan mi min fak lo mahse. Mit rawngbawltu ka ni lo. Thinlung sakhat vua Lalpa ṭih dek chungin a rulna roluah chu Lalpa hnen ata kan hmu dawn tih hriain chak takin kan ti dawn. Lalpa Isua Krista rawn kan bawl a nih hi. Chu thinlung chu nghet takin Lalpa min vawn tir ang che. Hallelujah Amen. Tunah hian ka pa Damlo te an awm a, taksa natna nei te pawh an awm a ni, i hria e. Kha natna chakna leh thil tih theihna zawng zawng chu tuna Isua Krista hming ka aw. Kha taksa kan chakna leh thuneihna pakhat mah in nei lo. Kha taksa in chakna leh in phuarna chu Tunah Nazareth Isua Krista hmingin phelh ni rawh se! Natna nei zawng zawng Isua hmingin kan do ve. Natna te u Isua hmingin kan do a che u. Natna te Isua hmingin kan hau ve. Ngun takin lo ngaithla rawh aw. Engkimin Isua thupek an awih thin a ni. In kaw chhunga natna te kha Isua hmingin kan be dawn a, Isua thu an awih dawn, an ngaithla dawn a, in hrawk atang te, in chil atang ten a rawn chhuak dawn a ni. Lo insum lo ula. Isua thun awi a ni. Tichuan, chung ka chu in ban ding a min lo phar ang a, rawn luak te chu polythene kan lo pe dawn che u a ni. Natna in Isua thu awi a ni. Engkim in Isua thu pek an awi thin. Natna te u, tuna Isua Krista mingin lo ngaithla lo le. In chakna leh thuneihna leh thil tih theihna chu Kraws-ah tih tawp a ni ta. Natna khik chu Isua min kan hau e. Natna khik te chu Isua min thu kan pe e. Kha taksa khan tuna Isua Krista hmingin tlawm rawh se. Tlawm chungin tuna an ka hmingin natna hrik chu lo chhuak rawh se. Atangin tuna Isua hmingin lo chhuak rawh. An ka hmingin Isua hmingin lo chhuak rawh le. Pawna mite pawh ka tawngtai theih nan hetah i rawn hruai hma dawn a nia, a rawn luak te kha. Khawi che rawh se, khawi che rawh se, khawi che rawh se. Kha che zel ne Pathian hriak thihna. Hallelujah! Hallelujah! Hetah rawn khawi hma rawh u, an zo lo ang, an zo thei lo ang. Hallelujah, Amen. Ka tawngtai sak theih nan. Natna khi Isua mi kan hau e. Natna khi Isua Krista min thu kan pe. Kha taksa kha in tlawm tawh. Awm tawh suh Isua mingin. Isua ming tunah a ka atangin lo chhuak rawh. A ka atangin lo chhuak rawh. Nana khi thu ka pe e. A ka atangin lo chhuak rawh. Natna deuh Isua ming kan bia che u. Natna hi zawng zawng in taksa khan tuna Isuanin tlawm rawh se. Tlawm chungin tunah la la an kapin lo chhuak rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Ka tawngtai sak theihna rawn hruai rawh aw. A thawk zel e, thawk zel e, thawk zel. Hallelujah, amen. A thawk zel. A thawk zel. Engkim in Isua thu pek an awi. Engkim in Isua thu pek an awi. Natna zawng zawng in Isua thu pek an awi. Isua hma chuan an ngawi a, an reh thiap thin a. Isua hma chuan an tlawm a ni. Natna zawng zawng Isua hmangin an tlawm e. Natna! Anchhia Isua mingin i tlawm e. An taksa tina ti hrisel lo tu zawng zawng Isua mingin thu kan pe e. Kha taksa khan tunah la la Isua mingin i tlawm e. A ka mingin tunah lo chhuak rawh. A ka mingin tunah lo chhuak rawh. Isua mingin A ka atangin lo chhuak rawh. Lo chhuak rawh, lo chhuak rawh, lo chhuak rawh Isua mingin. Isua mingin lo chhuak rawh. Hallelujah. Natna khik Isua thu la pe. Lo lamai mi chhing lawk deuh leh engkim in Isua thu pek an awi a, in taksa natna kha kan bia a ni. Natna te u, Isua Krista hming kan bia che u. Natna te u, Isua Krista hming kan hrilh a che u. Kha taksa in ti natna leh in ti hrisel lohna zawng zawng kha tuna Isua Krista hming tawp rawh se. Kha taksa kan Isua hming tlawm e. Kha taksa na ngan tu na Isua hmingin natna khim chu lo chhuak vek rawh se. Tuna Isua hmingin lo chhuak rawh se. Lo chhuak rawh se. Lo chhuak rawh se tuna Isua hmingin. Lo chhuak rawh se. Lo chhuak rawh se. Nan hrik i suaming kan ha ve. Nan hrik i suaming thu kan pe. Nan an chia te chu in taksa a awp na cheu le a ti nat na te tuna i suaming tawk rawh se. Nan na zawng zawng i suaming tawk rawh se. Tlawm chungin an kan le lo chhuak rawh. I suaming in Thisen ten an luak a. Amen. Hallelujah. Natna Isua mi lo tlawm rawh se. In taksa kan tuna Isua mi lo chhuak rawh. Lo chhuak rawh Isua mingin. Tuna Isua mingin. Natna an chhia kha taksa fan mek tu cheu zawng zawng kha Isua mingin thu kan pe a. A chakna leh thil tih theihna chu tuna in taksa khan Isua mingin tih tawp ni rawh se. Mipui zingah i la awm. Tuna in taksa kan Isua mingin lo chhuak rawh se. Isua mingin, Isua mingin. I taksa tang tuna Isua mingin lo chhuak rawh se. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua Krista natna zawng zawng thu kan pe a. Isua ming kan hau va. Natna zawng zawng Isua mingin lo tawm rawh se. In chhip atanga in ke ler thlengin in zavaiin Thlarau Thianghlim thil tih theihna chuan Isua Krista ningin fan cheu rawh se. Inna lai taksa ah te chuan Isua Krista chu chawimawiin awm se. In natna lai zawng zawng chu tunah Isua Krista ningin damna lo thleng rawh se. In taksa chhe tawh te, na lai te, che thei lo leh kal thei tawh lo te, che thei tawh lo te, in mit khaw hmu thei tawh lo te, in beng ri hre thei tawh lo te, in taksa chhung lam leh pawn lama na lai zawng zawng chu tuna Isua Krista mingin damna lo thleng rawh se. In na lai chu Isua Krista ming tunah lo dam rawh se. In. che thei lo te chu Isua Krista hmingin tunah hian lo dang rawh se. I chhip atanga i ke ler thlengin i na lai leh a chhe lai zawng zawng chu tunah tih tawp ni rawh se. Hallelujah! I na lai zawng zawng te i taksa peng kim tawh lo te, i taksa ti chhiat awm mek te, che thei tawh lo te chu tunah Isua Krista ringin lo dang rawh se. I natna zawng zawng a chhia, he khawvel awmin i avanga i tawrhna chu tunah Isua'n a hneh ta. Isua min thu kan pe e, tih dam in lawm e. I ngai chu tunah Isua min lo tawp rawh se. Natna chakna leh thuneihna leh thil tih theihna chu tunah Isua min tih tawp ni rawh se. I na lai chu tunah Nazareth Isua min damna lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlim in khawih che rawh se. I natna lai te, che thei lo lai te, tha lo lai zawng zawng te chu tunah chawp leh chelin tunah Isua Krista hmingin i taksa damna chu Isua hmingin lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlim in hna a thawk zel a. Mipui zingah natna nei a rawn inkhawm. A na lai a lo awm em lo incheck deuh le. A na lai awm tawh lo, che thei lo lai che thei, taksa peng kim tawh lo rawn awm. A na lai awm tawh lo chu in ban ding lam Pathian ropuina an lo phar ro le. I na lai thin kha lo en teh u. A lo awm em lo en ula, a na lai awm tawh lo. Pathian ropui nan in ban ding lam lo phar ro le. Hallelujah Amen. Vawikhat ka sawi leh ang. A na lai in rawn inkhawmpui kha lo awm em? Lo en rawh. A che thei lo lai kha lo en rawh. A na lai a lo awm em? A na lai kha awm tawh lo in awm a nih chuan in ban ding lam Pathian ropui nan lo phar ro le. Natna hrik Isua mingin thu kan pe e. An kawchhunga natna mi engemaw zatin an luak chhuak mek a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni. I na a tam e. Isuan a hneh ta. I hneh lo nangman. Isuan a hneh. Isua mingin damna lo thleng rawh se. Natna khingte chu lo chhuak zel rawh se. Natna khingte chu Isua mingin lo chhuak zel rawh se. Inna lai zawng zawng tunah Isua mingin lo dam rawh se. Anna lai awm tawh lo in awm. In ban ding lam lo phar rawh u. Amen. Hallelujah Amen. Imba imba phula asar te vakal ula. Hallelujah Amen. Che thei to lo lo che ro se. Hallelujah Amen. Sei tu nei nong chu min khil to ka tong trai vat thei nan o. Hallelujah Amen. Hallelujah. Thlarau thian na thok mol mol reng ania. Kapi hi a zang ruh hi a tliak a, chumi vang chuan a hnung a na a, a kal tha thei lo a tiang nen a rawn kal nia, ei a tiang hi kal san daih mai hei. Tiang chu mian hmuh tir teh khawngaih takin ken sak teh rawn kapi muang changin an kal teh zang ruh tliak kal tha thei tawh lo thin Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah I tar tawh hnuah pawh i ruhte chu tih chakin awm leh rawh se. Thlarau thi i sawmingin i ruhte i tihrualte chu malsawm ni se. Mute angin i chakna chu siam thar ni rawh se. I sawmingin damna famkim chu lo thleng rawh se. Tiang chak ngaih tawh loin ka pi kal leh leh rawh le. Amen Lalpa chu pakin awm rawh se. Kal thei tawh lo ten kal thei. Hallelujah. Sawi rawh le nghak a. Pawnah hian ka pi wheelchair a thu char char nia. Saiha mi kha. Saiphai. Saiphai hmanzana kan tawngtai kha. Wheelchair a thu kha. Amen. Hallelujah. Khawi che rawh se. Eng chin nge thut tih vel. Muangchang awm mai rawh. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Kum ni vel wheelchair a thu tawh ram thawm a ni. Hallelujah! Hallelujah! I chhi patang i kelel thleng thlarau thil mi khoi che rawh se. Amai ka hriat zawng a ni ke man rawn lut a. Amen Hallelujah Ang che khan han nor ta Ne na chu lalpa ta ni Hallelujah Ka pu kum ni vel mo hul chira thut to kum ni vel enga tinge chan kha thei lo ke mai non lu ta Amen kum ni vel wheelchair a thu tawh a ni Amen Inrik em Fui suam in thlarau thiam in khawih che rawh se I chak lo na chuan ti chak che rawh se I suam in damna chi taksa lo thleng rawh se khawih che rawh se Ka pu hian Pathian hi a ring em em a Hmansan ka tawngtai zawh pawn an nu hi ding nghal rawh a tia tiraw Nimahsela vawiinah Lalpan a kai tho ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lo chak zel rawh Isua mingin. Phuar leh Isua mi ka phel e. Phuar leh Isua mi ka phel e. Phuar leh Isua mi i chi mana i ke thleng ka phel e. Thlarau thil min khawi chu rawh se. Phuar leh Isua mi ka phel e. Natna chakna phuahna che chu tuna i sum i tih tawp ni rawh se. Thuneihna pakhat mah nei tawh lo. Natna chuan tuna i sum i taksa tawp rawh se. I sum i nge khawi che rawh se. I sum i khawi che rawh se. Kal rawh kal zel rawh le. Amen. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen Hallelujah a chak zel ang kum hnih chhung a kal thei tawh lova i ke te chu lo chak se exer lo lak pui zel lo aw a kal lo rei tawh a Amen Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Sawi rawh u le. Hetah hian hei hi ka pi hi thluak a bawk awm a nia. Khawnge ka pi? Hei hi ka kal dawn pawh han a la na reng a tunah hian a dam vek a ti a nih chu. A thluak a tumor bawk awm. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah. Chuan maw kan thianpa hi kum thum chhung vel a ruh hi a mawih avangin aw kum thum leh chanve ni chu ruh mawih nei a nia ih thir phum tur a an ti nia tunah hianin A na zawng zawng a dam vek a ni. Amen Hallelujah Kan en rawh thianpa Thlarau Thianghlim in i chhip atang Isua Krista mingin khawih che rawh se I ruh te chu Isua mingin thu kan pe mal kan sawm a lo chak tha rawh se Amen. Aw ka pi hi dialysis ti lai a nia a kal tha lo a nia tunah hian a na zawng zawng a reh vek a ti ni. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Amen Mal ka sawm a che Isua mingin. I kal i taksa chhia zawng zawng chu tuna Isua hmingin damna famkim lo thleng rawh se. Aw kan thiannu hi chuap TB ni a, a thaw tha thei lo a, dengue vangin khawsik chungin a rawn kal a, chung zawng zawng chu reh nghal vek a ni chu. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se thlarau thil khawih che rawh se vawiin hi amah khawp mai Pathian hriak thihna hi hahdam tak siin a chak a ni Puia sawi rawh le. Aw sawi rawh le. Hello, aw hei ka pi hi i nachinah pawh keima'n ka va hmu ngei a, i ka ka biak tirh kha chuanin din pawh a rawn ding tha thei lo a, a tiang hi la hmang a, Saitika Saitika vangin i thla hnih vel a mu tawp tawh a. Thyroid a nei bawk a, a kawng hi na bawk a, tunah ding a ding ngil thei tawh a, tunah hian a tiang hmang a hmang lovin hei a thutna atangin a rawn phei a ni amahin. Min en rawh aw, min en rawh aw ka pi aw. Khawi chu rawh se, tunah Khawi chu rawh se, khawi chu rawh se. I chhip atangin ke ler thleng khawih che rawh se. Khawih che rawh se. Isua mingin phuara Isua ming kan phelh e. Khawih che rawh se. Kal rawh le. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Amen I chhi patang kiler thing mal kan sawm a che Isua hmingin Amen Sei tur awm chuan sei rawh le Hetah pawn lam atangin Sei rawh le I vei lampang. Aw ka hmu che. Pi hi a rawk na a chil pawh lem tha hlei thei lo a chuan a hnung zang te pawh hi a na vek a kum hnih chhungin tunah hei chil vawi hnih ka chhak a dam vek a ti nih chu. Amen Isua hming in mal ka sawm a che lo dam ang che Hallelujah Amen Sawi rawh le sawtah. Hetah hei ka pu hi cancer thinlung leh chuap cancer hi thla khat liam ta khan an hmu chhuak a. Chuan helai hmuna a rinkhawm atang hianin a dam vek a nih chu. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Amen Amen Hallelujah Mal ka sawm che i cancer natna hrik leh nangmah ti chhia tura tuan hnathawk mek chu cross ah tih tlawm a nih tawh avangin natna ka hrilh che a kha taksa ka ni sawmin tlawm ang che natna chakna leh thil tih then chu tih tawp ni se i suamin i taksa Pathian ram chu lo thleng rawh se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sawi tur awm em? Amen. Hallelujah. Pawn lam atangin. Khawi lai nge awm? Hei, i ve. Ole, a hmu che. Hei kan pu hi a nak na reng a heti lai hmun a rawn kal a nia, tunah chawp leh chilin Lalpan a ti dam vek a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kal thei lo te an kal thei ta. Zeng te ke bai te an kal thei ta. Pathian ram chu kan zingah lo thleng mek a ni. Hallelujah Amen zawi te in na taka thawk si in. Hallelujah Amen sawi rawh le. Elaine bia an awm tih ka hmu a rei lo te kan nghak ang chumi zawh kan tawngtai kan zo dawn nia sawi ro le. Aw he heta kan pu hi amah hi kan pi hi cancer a ni a sangni sawm panga atang khan a cancer hi a en tan a chuanin amah hi thut pawh erawh a rawn thu chhuak thei lo a ni ambulance in a rawn kal a mahse tunah chuan a rawn thu chhuak thei a ih ka taksa zawng zawng hi a na vek a ti a mahse chumi zawng zawng chu Ka taksa engmah na a awm tawh lo a ti a, rilru ah pawh i engmah chutiang i harsatna ka nei tawh lo a ti. Ambulance a rawn phur maw? Aw, ambulance a rawn phur, thut pawh thu chhuak thei lo. Khawnge a ban? Oxygen an pe reng entik lai pawh. A ban khawngaih takin an phar tih mah kha khawnge in ring em? I chhip atang i keler thlengin Thlarau Thianghlim in Isua hmingin fan chhuak che rawh se. I natna zawng zawng chu a chakna leh thil tih theihna nangmah fantute chu Isua Krista Kraws thil tih theihna avangin tunah Isua hmingin tawp rawh se. I natna chakna chu tunah Isua hmingin tih tawp ni rawh se. Isua hmingin damna lo thleng rawh se. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Kan tawngtai ange. Lalpa i khawih tih kan hria i mite a then chuan la luak bawrh bawrh mai. Engkimin Isua thu chuan awi a ni. Natna chu a tlawm ta, a tlawm zel a. Sualna te pawh tih chah a ni zel a. I ram chu kan zingah keimahni a lo thleng zel a ni. Nasa bikin i hnathawh chu helai hmunah hian rawn lantir zel ang che. Vawiin chawhnuai nasa in zanin a inpuang leh la rem i tih chuan khawngaihin Lalpa kan zinga i thil tih chu min hmuh tir leh la, ropuiin kan zingah nang chu lo leng ang che. Lalpa lawmthu kan hrilh che i khawih ho chu la khawih zel a. La zo lo la thlarau thilim la fan la, la chhui la, la khawih zel ang che. I hnathawh chu lo thleng zel rawh se. Kal thei lo te kein an kal a, ke bai te kein an kal tha. Kan zingah Pathian ram chu a lo thleng a ni. Na lo thawk la kan ram i lo fan zel ang che. Lalpa lawmthu kan sawi chung zawng zawng chu Isua min kan dil cheng kan inhlan e.